a thil in hnu reilo te ah chuan hriini mi chu a lu a hain luma ti ta riau mai an room bul chiah a awm beiana chu doctor ko sak mai tura awangin a tum a room kawngkhar a hawng chiah ani mirawi pa chuan a lo hruai bo ta dai mai chenga khan thawm hria in an mawng phe chu a va hmu hman hlava beiana chu a vak vakin anu an hruai bo dai ania tiin mang ang takin a va hril hriini mi chu Mr. Wang a bulah chuan ani chuan a va dah a a duh dan dana ching phar tawh mai turin a kal san ta ani Mr. Wang an lo khawih a tum te leh tawngkam thlum te nawm tak tak a lo fah te chu hriini mi chuan a hre thei ruai ruai a tha nei lo viau mahse in sangmarin a thei tawp chuan a indang ve tawk tawk a chang te chuan a vo ve bawk takna in Mr. Wang a chuan enga tan mah ngai lovin ngawi hmak rawh tiin kut te a lo la thlak zawk a mahse a chang tupa beiana chen table lem a hun taka a lo lang hlohp mai zu bottle in Mr. Wang a lu chu a lo chhu pawp mai a hriini mi pawh a mipa duh tak a hmuh takah chuan a damdawi ei te pawh a lo thawk that a tlat mai a beiana chu a lo fawp ta reuh a tuka a har chuan zan lamah eng nge thleng tiin beiana chu a zawt a i hre tawh lo maw mawh phurna i la dawn lovem ni tin a lo zawt let si boss ka tih pal lutuk thil tha lo tak ka ti ni chuan min ngaidam rawh a ti ta chula beiana chuan eng pawh ni se va haw phawt te chengan a nghak ring tawh che ania a lo ti ta a haw dawnah chuan boss ni zan kha a ti a engmah thleng lo ka hruai haw che a duty hmeichhia in i kawr a thlak sak che ani kha chu zawng chu ani mai tiin a lo chhang ta a thaw huai mai khatia an in mua zawh khan a hruai haw zui ta dai a lo ni an haw nu chuan chenga chuan a pa hmel tha hi a fel ek a ti anu a chan hi ma min ruat bawk si mahse kan chaw bawk sia anu hi chawl tlem tal pe vela a lo ti zai i phaka reuh em mai i nu nena infiam i duh wang vek ani kha tiin beiana chuan a lo fiama an nui ho dar dar an pia tang chuan ani chuan a lo thlir hu le reng tawh beiana chuan a secretary hnenah chuan hriini mi pek tur thil engemaw lo lei sak rawh na awangin ka ti buai si a lawm thusawi nan ka va pe ti ang a ti a ani chu a lo hlau thawng ta hle hriini mi nena an in lei china chu beiana chuan a hre chhuak mai ang tih chu a hlau tawh ani an thil lei sak pe tura beiana a va kal chuan lua leh hriini mi te nufa bazar haw chu a va hmu ta a i lo that khawp hi maw mi padang nen nui hiavin in lo leng vela eitur te in lei haw le ngal ei thlawt lo tiin a phun nuah a chutah in lama tang chuan khawl a dunga ani chu a pum ana thut thu an lo hril in lama a va haw chuan a pumna ti lutuka a tap deuh reng mai damdawi ina kal a duh bawk si lova ko haw tur che in min ti renga tiin an lo hril ani chuan beian nang chauh hi ka mamawh chui ni ka bulah hian awmla ka dam mai ang tiin a kutah a lo chel saka beian ala chuan a lo la sawn dai ani chuan a va kual le hmia a keimah chauin he in lianpuiah hian min kal san reng su ka khua har thei lutuk a sin tiin a tap tawng zuah zuah beian ala chuan a thawh san dai min hre thiam te hetiang zawng hi chuan kan awm thei lovang i duh phawt chuan i dam chhungah nuam sa taka i awm theina tur khawp pawisa ka pe ang che tiin a kal san ta dai Mr. Wang ate company lam chuan lo bia in an mitir Mr. Wang a chet dan mawi lo tak awang chuan ngaidam an lo dela an ban ngal thu le thaw ho na erawh chu pa ngai taka kalpui chhun zawm zel an duh thu te an lo sawi a beian a pawh in tha lo ti ve mai chu project pawh chu bai ni lovin hriini mi zawk chu khawih tir a duh ta a na thawh tur pawh hriini mi nena en dawn turin bai chu a hril chu chuan bai chu a ti lawm lo hle a hriini mi chuan a chan tha zawng zawng a lak sak niin a ngai ta a thik tran deuh riau tawh chu mini burger chuan beian a chuan hriini mi chu a lo chhang tha vak duh si lova enge chan a hre bawk si lo hriini mi pawh a thut hmunah chuan in seru in a lo ti tau ve nghawng nghawng a
ziangcheng project kha bai nen va buai pui ro u beyanan atita ka chuan information copy chu avadil tange ya bai chuan alo petau sok a hnu deuh chuan ani pawl chu alo lang ve hlol dora chuan bai chu a chawl chhuah puya shinimin a pasal hual beyana a thlem kwal dan vel te chu diklo tak chuan a hrilta a he nu hi mi phakar tak ani nangpo nakin luka chuan ini na hi a chu sak dei mayang che ti in a fui porta a ti chuan bai po chuan chanduna malak dun chu alo rem thita ni product thar an launch dona chuan bai chuan lemonade lo pe in exam lutuk tur ve nan in ro alo ti stage a adin na hnung ber po high school akal lai dei kha ani to awangin shinimi po chu azam deuh tak taka lom takin alo in ve mai program chu an tran don ta a shinimi hmel hmuh tur reng reng a awm si lo beyana po in bai chu ngai ven tur chuan atira chenga chuan a zui ruwat shinimi in tura chuan ko chhuahna damdawi an lo tel chu ni in alo in thiar char char hi alo ni a chau tawh hle nge nge toilet atanga chhuah a tum chuan bai chuan pawn lama alo kal hnan dei a mahse chenga te khan alo hawn sak thei lo a an van nei hlo e bai chuan ka hmu mia lo ti in beyana chu va hrila ani po an hnung lama chuan mask vuahin alo thu ve kur chu ni in sombik te le media hotela an thlengkem vek tawh bawk si beyana po chu amang ang ruta hle a an thawh pui te po chu ti tho bai chuan sir keman kalo buai pui mai dawn em ni ka hre ve vek tho alawm alo ti zung zunga ishat vek chuan sawi mai ta che alo ti ta hlawa phurlek in la fek phone deuhin stage ah chuan alon kai zan zana kalkhawm te chu chibai buk na nein design manager ani thu te a sawi te te a zia cheng le sentiang project chung changa chuan luh chho atum chia shinimi alo lang le hlol si a tlai deuh awang chuan thupa te alo chawi lut ngal zung zunga misual ho po chu an phok ta hru mai beyana le a thawh pui pa Mr. Janga erawh chuan chhelo an lo ti na sa zamna nei mia lo chuan a inbua saina aya thadai chuan shinimi chuan an product chung chang chu a sawi fiah ta a kutbeng thawm po a ring hle thil a thlen dik tak lova chuan bai hlau thawng chuan ani chhuak ta chu a awm zuia chance dangmin peli ro engtin nge lo chhuah thei ka hre bik lovani tin a nge na lak tlak lo lutuk ti in ani chuan alo be thadu to si lo an thawh pui dang ten iti thalu tu kania tia an fak thawm te chu bai chuan alo thik hle a ho hlua hlua to chenga po in anu chu pangpar pe in isoi thiam lu tu kania alo ti ve nge ya an thian te chuan ilano pan hmel te reng nen failo nei reng to ani mo adu om si tungia pa mu ve te po acha komalom an lo ti sap sapa a chan ma chuan beyana chuan lo pot chat da yin vuin chu kan che hratlang boka kan chau toang thil ei ho photang u alo ti hlau thil a nei ho lai chuan a hrinimi chuan vuin chu bai laka hian kalawm hle mai project chung changa min puina sa in stage a kalon hma in tur min pe boka kapumna thlanin ama thusoi turin alo in pe thlap boka ti in a sawi khera beyana chuan alo hre thiam ngal vek bai chu a ko hrang ta a kumsom chuang he company a hian i thok to a ka thin ramzia chu i hre chiang viawin ka ring mual pho taka pe chhuah i du lo chuan ban na lo thelut la howang wangang che alo ti ta hmak mai sir engi soi omzia chu engthil dik lo ma ka tilovania tunghe do soi min hek tuan omem ni bai chuan alo ti vat tuma nan hek lo che ma se ichik thing lutuk mai kha hre thiam lo tura min ngai reng reng su chhuak ro beyana chuan alo ti le bur mai nilo sar khongai takin min ngai dam sham ro kumsom kalo thok ve to sin ti in thing thi in angen ta chiama beyana po chuan a khongai ta dewa marketing department a ka transfer rang che ma se thil dik lo i ti le ero chuan ban ngal ini to ang ti in angai dam ta shama
ni khat chu beyana chuan chenga chu bazara shwai ho a inu hian min puine sa si a adu zong tak thil pek kadua min thlan pui ta che ati chuan a pa mel tha anu hi istar chiang mai apa ini duani po in ka phal ring ania o alo ti rewa chu vele beyana chuan lua khan inu hi astar vm tina zot takeu rampona kanom lai changdei to in adu to alom ani mo ani le inu in adu vm anu chuan angai na khop mai ma se nang ma ka du pui zok che ti in a shil ru sur sur beyana alo lom ve em atu ka chuan an thil le sak chu shinimi dokana an lo da saka lom thu soina ani ti a sha chuan lom takin alo hon sak diamond zongbun alo ni makati dewa beyana chuan ngai koi du su chenga min thlan pui ani kha ingai na thu soya alo ti zung zunga angoi tak vung vung awangin idu lo chuan kan return le mai do nia alo ti le shinimi chuan alo pele ta a hetiang thil man to lutuk ba ka zongbun le ngal hi chu kala theilawang belpa ka nei to a angai dan po ani lawang ati tarunga ta beyana chok chuan bialnu anei tia sha ta wangin inrol buai atum lo burani tunge chu chu luai em ni beyana chuan lo ti hluaya o rampona kanom lai changdei to in kanin ngai zong to eheu chu ti mo chen shinim ivalo makreu ve a ani chenga pa hi tunge lua hi em ni athi to iti kha do ti soyani mo lo ni po ni se enge poi enge lo thinrim ve ngota dule ka thinrim mang dot min shil miao phek che chu po lo ni se enge lo boi ve viau ni e ala thilo ma se thi nen dang lamna anei lo ve shat po min shilovin kan nu fa in min lam chia makani hi ti in a be chor lai chu ala tha a kami mal thil min zole don chuan e assistant atangin ka bange ti in shini mi chu a ho zui tanal nala na thokhola chuan an lo thlir tha box si an thil soi takero chu an she theilo rasur hnuaya a ho wangin a shini mi chu shitlang lai in adam lo ta a lu po lo lengin a in tur sup te a lo siam sak shini mi chuan a hna tanga a ban tho te chu shila lu chuan apoilo keman ken kol vekang cheu mana changin kadu to che a nangpon I hai ka ring lo he zungbun hi pek che kadu ani ma se hun ka nei lo zel si min pom sak thengem ti in zungbun chu alo lek chhuak wa wa a nilove nang chu ka chan thata kangin ken che lom shini mi chuan alo tili a min hnar zel to lo te chinga pa zong muturin I ho emu ka tia ma se tun thleng po in ila zong mulo nge engma thoma om si lo thengila numbul chan chale zok tiang alo tinon le ka mu to lom ani mo tungi beyana hi ani chu vele lu chuan ani chuan a she to em ti in a din hluaya ai shelo bialnu nei sia ka shil du talovani kanin koprem thei to don chuang lova pasal dang po nei to lova chenga hi tulpui mai ka thlang ta zo kani ka chaw deuh tlata kamu hil lo ka nge ole moro zan in chu chenga nen aruma kan lo mu ang ngai ngam tak kha ni om don nia I chan thaber chu kani zelang lu chuan shini min ngai zonga tan adu lo ti shereng ma se a chan thaber ni po chu ala thlang ta fana miril rutwang tak zong ani ngei mai beyana po shini mi bang dei mai chuan ati buai ru hle a message te chu vathona ngai dam dil mai te tum utut ma se adilit le zel chen a topa chuan carnival ke tia kom local vatro ti in avathon ta ringota dam thalo viau ma se thilpoimo engemota ka omani ringin shini mi chu avakal ta thowa secretary la chuan ani kha lova bia in bosi a roi lutuka lo ngai vente che alo vati ve box si shini mi chu angai twa deu wangin lu po chuan azui ve nge ngi a chulai hmuna chuan ani le shini mi te chu an vain muta secretary chuan shinim inin sha emni ani hi kan boss bial nu chu ani hi alo ti zung zunga ani zok chu lo inrol ma sa in
va ho tawr keimân ka lo buai pui a nge a lo ti vata hri ni mi chuan ani engtik atang khan nge beihana nen hian in lo in ngaih zawna tihna zawt ta thian nu i ngaih ang kha ani mai lovania a lo ti dek dek a enge ni lo chu engkim a tir atang khan i lo hre vek ani maw beihana hi chinga pa ani tih hi i bial pa pawh min hmuh tir duh lo na chan ti kha hei wang hi a lo ni chia nih dawn hi ka thian tha bera ka lo ngai chia sin hri ni mi chuan a lo ti ta sak sak a du tok te i va in dah sang ve chinga pa hi beihana ani tih min hrilh bik em ni inin ngai zawng pawh ani lova hun liam tawh ani kha tunah chuan a bial nu ka ni tawh nang hian lo chei buai te i lo tum vela ka hre vek ania ani chuan a lo ti let ve le hrawk mai ani chuan tunge dawsai zawk chu fin fe ila ni mai lawm hri ni min a tih takah chuan a ngam leh si lova ni lo thian nu khawngaih takin hetiang hian awm lo te beihana chu thudik tak hril lo hram rawh nangmah angin ka awm der tih hi a hriat chuan engmah nei lovin ka awm dawn a sin thiam thil leh in tun na tur engmah ka nei ve lo hi nang chu chenga leh lua ila nei tala lawm khawngaih takin hetiang hi chuan chelo hram te thian tha tak kan nih kha tiin ani chuan thing thi in a ngen tar ngot mai